Tleirawl channel lo thlir chen tu zong te in zawain chibai le vek ule tunjum video chuan Disney movie mo nom le dangdai tak mai Invisible Sister ti hi toikim taka thira ngai thla kho zuai na hun ilo nei le ang umyang Cleo le Molly te hi u naw ze in person zet mai ni in Cleo zok hi chu alang sar lim lo le a skula po mi shat lo bert zing ami ni in alai zon nu thlaphe na lo om ve satli ang chau ani chin heti lai hian Molly ero school pum puya mi shiat lo le chian ngai na tak zena ve tak ani thung mi shiat lo lem lo ma se Chloe hi athiam thei zok ani le lo thunga chum khat po class a amu hi lai chuan zirtir tu pa Mr. Perkins chuan ron kai thovin an science assignment nei zo chea chuan abe se ai daya a che chat lo thu shilin kha ai kha chuan iti tha thei di hi ka sha chiang ani di in science project dang khoile turin atia substance ti kha chu crystal form a siam turin ati bokani Cleo chuan athil ti tur chungchang chu a thian nei chun George bula chuan soin a hu phur le a George ero chuan a har sadon ma se theilo chuan hle nem ti in a fui phur ve bok zirlai dang te la chuan a in thuam dan tun lai lo lutu ka wang chuan Cleo I chu an chai nom na theile a wane thak takin enga te wakma angai lo hlau thung zirlai pakhat Carter hi Cleo yin du ve tu anei om chun chuni in le khazir dun puya aron som le chatto mase Cleo chuan ngei om takin a not bo maka George bula chuan kalaka be se anei wang bak ani lawange ti in bialpa ti vel chu angai ven zong ani mel lo bokani a u naw nular le mani to ka in la sial ve hlar tak Molly chuan Cleo I chu ho puya ron somin a chian over tak te chu an phurtel mela wangin Cleo chuan George nen kan horwal dona ti in a nar mak ti chuan George scooter a muanga muang mangtara lutuka chuan a chuang hota chai mai ni anu le pa te chu Halloween trip nei turin car khat vel anjin bo dona hei hi royal pol nuam ti Molly chuan chansa lak ngei tumin zana chuan party host ngala tum Cleo chuan le khazir ka du asin ti ma se Molly chuan kan tam don lo ka chian tili an bial pa tele midang tlem ti ani mai ati chung to si ma se zan aloni chuan Cleo rin lok angein mi khwal an nga tama ma mishing chuan tamin mun tina chuan an zimur mur maya Cleo ti ang puipun na le zi hut ngai thei vak lo tan phe chuan in shem na chikhat ani ringot ome aroma chuan a science experiment chu boy pui chanin ama to ka abwai ve le a chemical shang te chu pol kwalin a huza ma chuan lungphur aron thloka no kian atum na chuan a chemical shat lo chu solution siam na chuan atel palta chuta le chu chemical huwa om lungphur chu about a dayani ti mu in makati kher mai a hlimthla tang chuan man tumin ave zui chiama ma se mu theilo ani to miawa wangin aman thei ta hau lo mai le an mi khwalte ho po chu ho zui ve mayin Cleo chuan lungphur kha kati bo ani tak angem le ti in athil ton chung chang chu George bula ashila ani po chuan athil soi chu a oi saklem lo hle ha dam imamu to ani kha ti in a ho sandai ti chuan le Molly I mutura a in bua sai vela chuan a room light englomin lungphur bo ta kha aron in lar le a light chu nai tama ma in ala thi pha zui Molly in tur entasit tela chuan ala tlabor zuya Molly chuan inin tuya tilem lo hebok atuka Molly har chu bathroom dar thalanga a in mu thei tak lo wangin a chering chale Cleo po har pha zok Cleo chu bathroom atlan lut ve ngalin Molly chu azonga abo to miawa wangin a mu thei tabik reng lo reife antal boy nu in Cleo chuan thil omzia chu shethiamin ahma zana a experiment boy pui wanga thil thleng ani ti chu shilin ani chuan lungphur kalem wanga hetia om hi kanemo ti in Molly chu a thin rim hle
chuti na kalahin abial pa den chu Molly surprise turin alaron kalzuya a in ladang dai khop mai bok Cleo chuan ka u chu adam lawati in alo nam chuak ngal rukrok Cleo chuan darkar somni pali bak adai lawang chumi hnu chuan ilang theile em emang voin chu ina lo om mai roti in Molly chu achong thlamwana mase Molly chuan lacrosse team 10 opening kan nei dona skula kal nge ka ngai lom ati bur si wangin athuam hno te chu a in belvela ma sere lo te hnuwa athuam hno te po chu anlan theilo zel tak sia wangin ati nge na shelo chuan Cleo chu ama anga chein mi in an sha theilo nan marks avwa tir boka skula a ai o tur chuan atir liam ta mia maile ama anga omdan mai baka akal dan te thleng chuan zirtirin ashel uluk viau bokani Molly best friend Nikki chuan makti taka thlek deuh wangin ivan danglam ta em idol dang deuh zok nge moni ti in Cleo chu alo chi khle a Cleo chuan kadam sam lo dewa ka ote po hi tlemin adan deuh pha lom ti in a in soi mam na thiam hle ma se Molly bialpa den chu aron lan le tak sia wangin class om ka ngaya ti in Cleo chuan a in thiar film sandai achian pa George po in Cleo chuan Molly lem achang me kani ti chu shabik lo Cleo chuan Molly bula chuan engkim siam thaturin lepa kan kalangai tima se Molly chuan geometry class om nge ka ngaya lom ati tlat si wangin Molly angin class chu a eten le ta a Molly chu alo thiam theilo hle ani ti a muin alai zon nu bula chuan izirlaya boina le harsatna inei te chuan mi te po purve chin tur chelom ati zuya athu sei chuan me che in du tok ve tak Molly chu ti saphatin pui nakamamo leu ati vel mak Cleo chuan lepa microscope lian chu anmamo don thu soile ma se Molly chuan lacrosse team 10 pep circle kan nei dona katel le nge angai ti in ani lo lama buk chuan atir liam le tho Cleo po in Molly lem chu la chang chhun zom rengin Molly chian te bula chuan avakal ta a le lama Molly po lepa lutin Cleo in ati lan le theinan microscope chu aru chuak mak buk Molly chian te po in Cleo chuan chian nu Molly tak emuti in engkima chuan antel ve zel tamaya games sikhat bani kenga piangin an thuruk le an mani chung changa in puan na an nei zel angai na games te chu khel puin Nikki chuan achoi masabera achian te chunga alom thule an zawaya angai nat vek thu te chu soin hun harsa apal tlang chang po a ambula om tlat chin abik takin achian chaber Molly chunga chuan alom hle bokani athu sei chuan Molly tak po atihlim nge mai Cleo soi hun chu thleng vele in a soi tur chelo lutuk chuan lom thu soin bani chu abula chu hne na chuan apas phei ngala ma se chu tiang ringut chuan pomsak theilo athuruk puan du emo an la shat zen lo le achung changa thil engemo tak chu puang chuak ngei turin an norta sek mai Cleo soi tur van lutuk chuan kani emo in ti hi kani na anemia lawania pei chemel chale lar kani emo inti po hi kani lo anti deka Molly chian te chuan a in ngai tlom wanga ngain an kwata sup mai lang theilo Molly chuan lepa Carter le George te ti chu ngai thla in Carter chuan tinge Cleo hi ka chunga swal thiam em zel le bia ka tumbe apiang la in minti let air zel boxia atia chu vele Molly chuan achian te ne na hun mang ho mek Cleo chu kaison dorin Carteran adu thu chu ashila mase Cleo chuan angai te bokin mindu tak hleinem adu zong po kani te ulawang ti in a uk sak le wak chuang lo Molly chuan abial pa den chu zuiru in bedroom apan lai chuan a costume chu ruk sakin Cleo anga in soin George chu awahmu a chua puya te awasom vel ma se athuam in bel chu abole chanta ka wangin atlan chuak le chon Cleo nen chuan in mu in Carter chu ama anga chua dun puya asom thu chu ashila rola changin George chuan alo thlir dun rengbok makati ema wangin an omna ruma chuan avalut ve a
savom thuam in belmek lobo tual lai chu mu in a hlauta Cleo chuan thilom zia chu shilnga zung in den aron lut ve hlol Cleo chu Molly e motivele thawin tinge min hlat dan phe thi izon charchara ti in aron chhuat sala Cleo ti ngai na shilo lutuk chuan ala chhuat san dai zui George chapo in Molly bula chuan a chian nu Nikki chu start thu shilin Molly chuan Nikki ti ang chuan nangma ang mi pasmart deuh hi alom adu chin ti in bo zui thwai turin thuron a peve a chuti lain Molly chu abe se aidaya alan theilo reita ka wangin Cleo chu azam chanto ma se Molly chuan an games khel tura chuan atel nge angai thuwa soile ta ka wangin a aya Cleo bok chu anor lut le ta Molly puina in Cleo po chu a che chale a an chak pha ta nge ani George chapo in Nikki chu bevengam to in chwa dun puya asoma alo larem ti hlau zui in lama chuan Cleo po in Molly lan har chan chu shat ngei tumin zirchian na akal pui ngala microscope manga Molly cell a en chuan thil mu chwa mak tak nein zanlai ma a antidote kan formulate man lawani chuan hetiang hian I om hlen to don ani ati chuak ta hluai mai le a chan chu lungphur ilema changa darkar somni pali na chi ani wangani chu thil dangtur chuan ka experiment ang chia kha ambula changa kan kalpui le anga yang atibok chumi nu chuan Cleo le Molly te chu thlan moala lungphur zong tura kalin experiment setup le turin George chu an skula kalve thunga chuta alan theilo hlen chu hlawin Molly chu athina orna sato mai Cleo chu moilo taka chong khumin a an khum ta phiar mai ni Cleo chuan ngai dam dilin arel ru chungril taka athik chin ziale ama anga lansar le mel that le lar chu achak ve chin thu te ashila chumi nu chuan engtin tin moni in be chale thei shamin lungphur po chuan man theita a school lampanin an kal le ngal kalkonga an tlan lain Molly chuan lang theilo ang maya tu ma shat lo ni shom dan tur chu ka shat thiam pui to che ani ma se ke aya chan na tam tak ine lom a chan chu nang chu ifingin lekha po ithiama lar na te chuan chung thil chuan adai rei de zo kalom di in ama anga fin le zirlai thiam thei tak ni ve chu achak chin thua shil ve bukani school chu thlengin security chu allow duty chu ta wangin an lutlang thei ta lo chu wangin ruwa man na dang nein alang theilo ber Molly in security pa achai boila in Cleo le George hate chu an lutlang thei ta a Cleo original experiment ang chu an siam chuak thei ta ani thil kalvel dan chu zirlai ve mai Cleo le George tan chuan akhir khan ema wangin kartara puina chu deal turin school Halloween party lama chuan an vakal le a Molly bialpa den po chulo omve in Cleo bula chuan Molly ne na an in card chu ashia thiam to lo thu soin alo mang ang he a Cleo po in khongai ve zozai ta in Molly chunga thil thleng chu ashil ve ta ni chumi nu chuan Cleo po in Amazon Carter chu mu in thil omzia ashil fia zoi nu chuan an party ne na bullok chek ina chuan shrai lutin a om tur ang chu an lo kim to hle ti chuan Molly tan antidote siam chuak tur chuan an thei top chhuat langin zanlai po ari thuak ta chuti lai tak chuan Halloween party in church ansar Parker chu aron tek lut ve hlol bok anti tur ang te ti a zo thok khata anin sha nu le zanlai dar som panni arik nuwa po van doi thak tak main Molly chu alang thei ta chuang reng lo mai le he hi achan ber po lungphur adol ma khan thil thur alo eiwangani Cleo ti ngai na shelo chuan ante sit chu Molly in tur antidote chuan atel sak cheu taringot maya chu thil chuan vane thak tak maya na thok hlovin Molly chu aron lang le theita zertir tu pa po in Cleo study result chu bon ati in angai sang thar hle a athil mu chhuwa chungchang chu New Orleans Association of Applied Scientists seminar nei tura soizauna nei ngei turin asom pha hialani asom ange yin Cleo po in chu seminara chuan athil mu chhuwa chungchang chu soichhuakin scientist kal khom te po in puyan ti in
an kut an beng war na samai ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nileri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom le tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ole